Mamawh chhanna Chungchunga sak kanan ngaithla dawng nga tunlai chu Chungchunga thlipui tleh ve a chu wang chuan Chungchunga hi karon da le dawn ani Mamawh chhanna ti hla asak kha nan ngaithla le dawn tiang makati deuh chu ei TBC hi zai thiam a chuan a o hi sang tha katia chuan atlin don lo moti po hen alo latlin tang zel chu tiang che chuan Chungchunga po hi atlin to don lo ve mo kati nu po hianin alo latlin zel thei hi avahan special tak em kati ni ngai thla chun zomang
he pa hi chu life in a zai thiam ani tro zai thiam ti ve tho khamo life in avan turu tak em he now hi tin a zai ngai thla ka khan a o hi ava chial ve chu lai chu atlin lo do ni in lo ti mai thaya ama ero chu azom para la som sakhi thil har salatuk ani zai thiam tam takina antin lo ani karinga he thil hi ani chu ngai tuila nilengin ti mayang o hlasom azonin hlasom te hlasom panga te sangvel ani thina a o hian ti chung alatlin hi ka ti a amma ka zo ka ni he life a zai thiam hi chu zai thiam tik tak ani do top hadang